A dawt leh a kan zir leh tur chu tuna kan hmuh ang hian brick wall lem ang reng deuh kha a ni a, chumi siam nan chuan hemi patterns tih hi hemi effect hi kan hmang dawn a ni. Tichuan a hmaa kan zir thenkhat ho ang bawk khan thil awm sa a nih loh avangin siam chawp leh a ngai dawn a, kan siamna tur blank file kan han la leh ang a. A size pawh kan hman thin bawk kha han thlang leh ta ila chuan tah hian hemi a brick mal pakhat lem tur ang tiat lek te kha rectangle hmang hian rectangle marquee tool hmang hian an han draw ang a. Chuan chuan sawmi brick rawng deuh tur ang a kha rawng dang dang te pawh kan hmang thei tho na chungin a awm ang deuh tur te kha han thlang ve ta ila heta a awm sa rawng ang deuh te kha maw han copy ta ila khami picture ah kha kan lo neih sa loh pawhin kan hmuh atang sawnin a awm ang deuh tura kha tikhan han thlang ve nawk nawk ila chuan alter keyboard atangin alternate leh delete hmangin kan fill leh ang. Tichuan a tlang hemi a tlang kual ah tak deuh hret tur khan Brush tool hmang hian tlang hi kan brush ve hlek ang a, diameter saw kan ti te deuh ang a chuan hemi aia tak deuh kha tah hian kan thlan a ngai dawn a chuan a top right corner atang hian kan click a chuan shift hmet chungin click chunga hrut phei pawh khan a theih vek a mahse a ngil deuh a. hrut phei te kha har a thin a chuvangin a lehlam corner ah hian shift hmet chungin kan click ang a hetah bottom left ah hian kan zu click leh ang chuan hei hi copy dang kan siam dawn a move tool hmangin alter hmet chungin alternate keyboard ah hemi hmet chung khan kan pawt tawp ang a tikhan chuan a kar saw awng lo turin a insi thlap turin tikhan kan dah ang a. Kan pawt leh ang a, alternate nen lehlamah kan dah phei leh ta a. Chuan saw saw kan duh leh control D deselect ang a, chuan rectangle kha kan draw leh ang rectangular marquee tool hmangin tikhan hemi a tlang hemi hi va chuang sawmi space a background var lang thei lo tur sawn A thleng lo hret pawh kha a chuang ai chuan a pawi lo zawk, a chin chiah chiah va draw harsat pawhin a thleng lo lampang hret a draw pawh kha pawi lo zawk a. Tichuan kan draw zawhah edit ah define pattern ah kan lut ang a, hei hi chu a name kha chu eng pawh kan va set thei a, a awm ang ang pawh saw kan ring thei a tikhan kan ok a, chumi zawhah saw saw kan deselect leh ang control leh D emaw Hetah select ah deselect kan deselect zawh ah edit ah kan lut leh a fill ah hian chuan use ah hian pattern hi kan thlang ang a chuan helaia opacity te a lo in set danglam a nih chuan hundred chuan mode ah normal ni lo eng emaw thil dang a lo in set a nih pawn normal kha va dah mai tur a ni chuan custom pattern ah hian kan lut ang a heta mi hi. Vawi hnih vawi thum te kan siam chuan kan siam hmasa tawh lam te kha a lo awm sa thei a, tah khan kan siam thar ber a kha chu a tawp ber zelah hian a lo awm dawn a kha kha thlan zel mai tur a ni kan siam thar apiang kha chuan kan click hnuah tikhan kan ok ang a tikhan tikhan brick wall ang reng deuh a kha kan siam ve thei a patterns effect hmang khan kha kha khami pattern atanga kan zir chhuah leh chu a ni ta kha tih zawng kha. Khami bikah kha chuan lo ni leh ta a ni.